online aya thlone ticket lom na S&R Travels ngai thlone ticket ilo book vedonia engtiklai po in WhatsApp emo phone call mangin booking ti theih reng ani contact number 6909063744 ole Sawhthing chungchang halar view mai thil ilein I thil lekha thil thatak alo ni chon ileinon le fowanga kha dora khan tijon I thil lekha thil thalu tukulo anlo leitir chani chon kha dora khan idam chung poini kal non to kherlo mai theini chutiang deuh che chu tuna hen thila thlenga Sawhthing chungchanga Reliance lampang hianin ton som aron leiphota tichuan chu ton som singa chonin tam tak mai kha a chhia hralh lo kha om ta ni chumi wang chon Reliance tan chuanin channa nasa tak ani thei tlat mai ni transportation cost te engenge ma kan chu chut ve thiam no thil tam tak omanga an loss don ti chu chiang in ka hria tichuanin chumi chungchanga chon soi hi atam em maya professor lani loma puni te khanin ZPM chungin khom nei na khan hemi chungchang hi ron soin a khoming phei chu soi du lo kha ania tichuan chuta soidan chuan Reliance lampang henin ton somaron leini a khoming a soi du lo kan ti to kha o tichuan ton somaron leia anran phur thla an enchianga a chhe khalo tam em maya atu soina po khan a thlak te po meron thona a zahthlak lutukani atini tichuan chung thlak te po chu ani mana tuna kan mu ho te po himo hetiang te hi social media kan mutani engponi se then khat bungbu syndrome veilak lo to hi chuanin a thlak frame alo lang ho te chau kha mon tia hetiang chau ni te chuan a chhe te chu tlem lutukani hi antivel ani sumo amar chu khating mentality lo nei kha chu bungbu syndrome vei te pon nin karinga a che zong khathalak thum lo maro chu a che sam pulakha a che dan chu hetiang hi ni ti Mizoram lampa kan department chang to ministerina alo hre thiam theina khana ron thon ti na kha ani mei ta ni chu mo hetiang te hian hre thiam du lo dal zela operation ho chuanin poni se hemi chungchanga hianin then khat chuanin akut na thok tu lampang a farmers lampang te bon dema lejon then khat chuanin alei tu lampang te bon dem bokani chu chutiang deuh chi chuanin MPCC lampang congress lampanga hemi farmers department lampang te po hian thu anon nei ve ta ni chuta chuanin heng farmers department te hianin a Sawhthing hral tu te a farmers te thlavang ron ho zongin heta alei tu MZSRLM anti te kha anon dem ta thungani anni na andem na chan zo ka chuanin ngatingi anen fialo an leidon han ngatingi en fialo ti kha ani ve thung ta ni chu ti chuan kan minister te thleng khanin mertel ania a farmer se te thawang hawlova akut na thok tu te lampang dem zonga thu a soita mai kha makanti thu te po anron tarlang ani chu ti chuan hemi chungchanga hianin ngaihdan chi sang om le theinga ama ru chu kan ram politics sai na chiang taviau nia ka hria ta chu opposition an ni hian opposition role hi constructive opposition kan ni don chu ti thin eng angma sela kan opposition te hian unconstructive lo thin viewin ka hria constructive ni omang takalang constructive ni si lo hi an politics game chu ani berin ka hria engponi se entinan mai ti hian kan soinge ZP maron sarkar lima aikal te ahanti to pani tiro aikal hi dan kalania dan kal khan hunenge mo chen chung chu alo kal to ni khami dan kala aikal an kal thei hun chung zong kha tu te sarkar lai nge mo tichuanin ZP maron sarkar aikal kha huaisen takenaron ti to pani engwai nge huaisen ka ti ta chan khang kha ele barjon nan beralo mang te pon omang chung te chon vote te pon nei velo mo ani hi aika kalvea ani wang hian anni party wang hianin ai ka kal theilo pha ka ai kal na to pha chuwang chon ka vote to don lo ti mentality nei kha anom ve thai ni chu chung tiang te awang te bo chon ani mana ZPM ina ai kalan ban ringot ang chi te hi anti to ringot ang chi te hi opposition to opposition lai te hi chon anti ngam lo nin ka hria ti ngam seng chon mana anti tong maro chu an ministry hun chung zong khan ai kal hi anum renga ti to pani ngai lo tin mak le do me chu ahuna tran ahuna ban an soi se le tat lai te kha amak kativiau maya ZPM thil te ni shimshima soisel duna hi aum ta zok latin ka hriani khami te kha chu in lungrol taka han support ve om tak tan huna office chan ban ma jong chu chualo ban huna khan ban le mai chu enge thil swal kha khan support le lo lai tak te ha ke amak hi kan ti khopa khateng te kha chu in lungrol taka tran tlan na chi niomang taka ka hriat ani lain alo ni le tat lo mai ne te chon airport chungchang ani se soita kangin opposition lampangin voice an nei na sa kan media te po in voice an pek na sat zo ka chu opposition lampang te
ania ZPM ina voice an eve ma hovin nasa takin social media chon opposition lampangin voice an lo nei to chu thilawang chuanin mipui tam tak ril ruwa hlona aron to ni Indian Air Force ko ta kan hlan chon chu tiang kha tiang chu kan chunga thleng don indo polo thleng se chu tiang kha tiang chu ni don ti ril ru hi alo tu na saman view maya maro chu hunan kal chho zela aron ri chho zela aron boruak aron hot chho zela ka han thaching chho tel chu alo hlawm te chiam lo chu tiangin tin comment section ate pokalo muthina ka unaw nu ka una pa chu mi airport bulloka chon oma Indian Air Force and Colony boina pakhat ma tok ngai lo ron ti te po comment section ate po kalo mu ve thin ni chu ni Indian Air Force and Col airport hian boina tok thin ni se flight scheduling a han boina tam don tu Indian Air Force and Col airport a hian boina thleng fo ni se India rama hian transportation chu a boi noyang kanin link vek state sang he entirnan Goa culture ni ta se Goa culture khanin heta Kolkata ni mo Guwahati ni mo Delhi ni mo khoi mo kan a layover ngai ton trim khatiang ang kalkong sang route sang kha India ram state sang link hianin vansa khian an thok noi mai ne chu Indian Air Force and Col airport khanin boina lo nei fo ta se a khai lak vekang Indian Air Force and Col airport itum dona wanga boina lo nei to inomem khuarel thil kan hriat lo ruwa sur le chhia te ani lem lo hi chuan le airport a engemaw boina lian tham tak omte ni lem lo chuan Indian Air Force and Colony wang ringota tum theilo le zinna harsat na tok anom hi kala hrelowa keipon kala tok lo bokani na ti chuanin chumi kan soi deuh du chan chu enge kan ti chuanin opposition te hianin ZPM lo lampang ngar hi support an tum deuhin ka hria tundin muna hi chuan tuna po hian dik tak chuanin engtiangin nge anin lei sakhi kan hrelowa chuwang chuanin heta a Sawhthing hral tu te po khanin an hral dan system kan hrelo na chungin enga tinge a tha kha an hral mai lo enga tinge a chhia kha an hral hram ni chumi chu tinge hemi MPCC farmers lampang hianin farmers department lampang hianin anon haule tak mi lo dik tak chuan hetinga te hian in lungrualin Christian ram kan nia check ngai lo po ni se thathayang beri hral ro a che hi lo ti tel to su ti zok om taksi khanin a che hral tel te kha thawang ron ho vele thung si ni chu dai maya dik te chun Christian ram kan nia kan rin om turani kanin zirtir lom ani lo mi tiro maro chu tiang ni lem lo chuan heng Sawhthing ching tu te hen a chhia chu an hral tel ngeya a kong laga chun engemaw chhepal atlema zong chu om lo theilo ti chu kan hria khapo kha heta a company lampang chuan an hrethiam velu tukang amaro chu ani em lo lutuk ve bokani ngatinge an en fia lo ti ai chuan ngatinge en fia ngai hlira kanom ngatinge ven ngai hlira Mizo Christian te kanom le lo nei tu te kanom le en fia mi lo poni se an ni chu Christian an nia engwa ven an ngai lo an rin om lutuk min ti theina tur hianin ngatinge ngai kan lak zok lo le tuna hian cham ring le sailam te hanon soirita MPCC farmers lampang hi chuan kan minister kha chuanin an khoming te a thup saka maro chun ni hian ron thup sak lem lova soilang lo to meila chamring la sailam ani ti chuan ka soi mek pa hian thalaka hen karon tilang tel boka heng Sawhthing te hi ani han hral tel chu hral tel lo ni se om don lo shim natinge a chhia hral le tlak mi lo turang kha kan pek le an lo pek le tin inga tinge opposition lampang te po hianin thataka thil ti tamai lo hian vote zong kan ti don mi engemaw ni politics a chun in be na hi kal renga MNF anom reng chan chu sarkar le non du wangania congress anom reng chan chu intikam ron sarkar le shaman tum wangani BJP no omve trang chan po sarkar ve le shaman du wangani mo khatiang zedin party sang po ni chuwang chon hetilai sarkar na si teron hau tum le ngar atanga tia side sang in be ni wang hianin mipui te po kan finangai ka ti thin ka o hetilai si teron lo le tur khan mipui thuak tam takhi min lo su to thin ani dik tak chuan thei to panon chuwa ve thin house session oma chuta po chu an tongkam chete te khalo chi gro enge mo zeu an han twist thiam zia chu in je thiamin karing khateng te khane ti chuan Sawhthing chungchanga tiang hian thilalo uma ke ka mu dana chuan enga tinge a chhiana na an hral tel le dik tak chuan MPCC te MNF te
hemi chungchang ri line china a chian lei chungchang a kher kheri chuan voice ron nei lutuk ngam turi an ning em o ti thei ni a chan chu nge kan ti chuan ZPM sarkar khan ni e atira chuan grade in kan thenang pon lo ti lo pon ni me the amaro chu e grade a then hi a tha e antia grade in kan thenang grade A B C omanga grade A chu thaber grade B chu thaber dot tu grade C chu khateng khan atha aning noi te pon yang mo e chu thaber don ani khateng khan kan thenang an ti lai khan an lo soi sel ani lo soi sel lo ula tu na in boinang hi a thleng top lowang soi sel na anasat ema wangin ZPM sarkar khanin diktak chuan anin nuk dok le ani pulal do mathu sei kha kala streng maya grade kan then lowang amaro chu a chhia in lo hral te lawanga boina in to kan ni chuan amo kan phur lawang ti kha ZPM sarkar kha chuan an soita ni imponi se Sawhthing chungchang hen soyatama ZPM lampang ero chuanin anna mangjong po mol phauna an ngai thu chuak te non ti chuak ta news lampanga te ti chuan Mizoram Agriculture Marketing Board hroi tu te chuan Sawhthing leile hral chungchanga Mizo chu namdangin sumdon puitla ka min ngai theinan kan rin om tur ani kan Sawhthing hral tur te po a fai tha tur ani tin voi tam tak mi pui zir tir na thuan lo au chua pui to nuwa khothen khata kutna tok tu ten zom du lova Sawhthing fai tha lo le hral chhuatlak lo an thon chuak lui hian sarkar malak na le zalina tura po harasana athen meka kutna thok tu rinom tak tak te tan po harasana lian tak athen meka ni anti adik khop mai he thili a chan chu ke chu hemi chungchang a kher hi chuan a lei tu te khan engtiang system in ngen lei ka threlova beka lowin an lo khung lok sa heta an lo phur chho sa kha lot topa an phur tlang halani phei chuan a lei tu te hi dem na tur pakhat manum lo a hral tu zo ka te hi dem tur chun nia tin lo check emo check lo emo poni se a chhia hral tel hi ti telang an mani poina an du lo tur an hral tel la ya kha ke chuanin ka support ngai lowang he thil hi chu veng ani emo veng lo chungin ani emo Mizo kan ni chuan kan rin om tur ania Mizo kan ni wangin kan rin om kher tur ani lo kan lo ti ni point Christian kan ni wang point pathian zana wang cho point he thil hi chu kan ti tur ani chu wang chuan akut na thok tu a farmer zok te a hral mamo ngoi te chu rinom tlang te u tuna hian thil poi taka thleng me kani kan rama hian tunge min ringam to ang hetiang kan ti in chu wang chuan hetiang tran zonga thulo soi phei hi chu dikna an dulo tapa ka ngai frank takin ka soyang ti zon khatun tum video chu ni phodro se